The Dependent, Bung sarihna, Hei hi bung tawpna tur a ni. Ziaktu, Tochhawng Ruata. TV enin sitting room ah ka lo thu a, Pu Gulsana a rawn lut a. Hello, boss, i lo dam zel maw? Nui chungin a rawn ti a. Ka dam alawm, engtik ngei rawn haw? Ka lo ti vat a. Nizan khan ka rawn haw. Hei, Pu Manosan damlo kanna pe che a, tiin lehkhaip pakhat hi min pe a. A chhungah chuan mipa leh hmeichhe bun tur tih hriat tak zungbun a bur phek thler mai hi a lo awm a. Lehkha themah nupui neih hun a pek tur tih a lo inziak a. Ka then suk a, a van ti tha ve ka ti a, sawi tur vak ka nei lo. In bil nuaih za 50 ka rawn hawn bawk asin, tiin wallet atangin check slip a rawn phawrh a, ka lawm kher mai. Lawmthu ka hrilh mawlh mawlh a, Hitachi man pawh ka pe thei dawn ta che nih hi ka tih chuan, Ni lo, kha kha chu sawi a ngai rih lo, tikhan awm phawt rawh se, a ti tlat a. Rei ang reng deuh a leng a, kan titi luam a, ka sumdawnna thenkhat bansana contract hna thawh chho va, farm ang reng deuh kalpui ka tum dan te ka sawi a, chuvang chuan in hmun ka lei tawh sa, veng pakhat hulum lai taka mi dawr atana an luah mek, concrete building lian vak lo chu sak that ka duh thu te ka hrilh a, min phurpui khawp mai. An farm kalphung leh an lo experience tawh te min share a, An dawra bungrua chu ka duh tawk hmang turin min ti bawk a, a hawn hnuah chuan ka nui var var mai. Miriam-i ka ko va, Ruatfela account-a dah tur zat te ka hrilh a, ka account-a lut tur leh kan pawl account-a lut tur zat te ka hrilh leh dap dap hnuah, Cheng singkhat khan bazar-ah chawhmeh eng ilo vel rawn lei la, i kawr tur leh ka nu kawr tur rawn lei sak bawk la, zaninah Ruatfela rawn haw phei dawn a, zanriah kan kilkhawm dawn nia. E silei nu kan sawm bawk ang ka ti zung zung a, lawm em em a min kuah pah chuan U i van hausa nuaih 150 maw? a ti a, second installment nuaih 50 dang lak tur ka la nei, Mizoramah ngawt pawh nuaih 400 dawn lak tur ka la nei bawk ka tih chuan a nui hawk hawk a, ka hun hman dan a danglam chak khawp mai, kan in pawh a hma rik luih luih na. Insual deuh rup rup awm reng thin kha a reh duk a, mahni chaw a Bible chhiar ni len chang ka nei ta fo mai. Kan hna kan thawh mawlh mawlh laiin kan building thar tur pawh kan buatsaih ve mek bawk a, kan inhmun hi kawngthlang lama awm niin kawngpui rual hnuai lamah chhawng hnih awmin chhungkaw pali luah theih tura siam a ni bawk a, kawngpui an chu kan motor dahna garage atan kan dah a. Kan motor dahna tur leh kan inluahtu motor nen awm takin an luh atan kan ti a, chumi chung chiah chu kan chenna chu a ni. Kitchen, dining hall, common room leh meeting room te a awm a. Chu bakah kan nula awmpui lawmtei room leh mikhual kan neih changan riahna tur room lian thaemhawm deuh mai a awm a. Tlak lam veranda store room lian tak kan dah bawk. Chumi floor chung chiah chu kan awmna room a ni. Common room leh dining hall inkarah L-shape in kailawn kan siam bawk a, chuta lawn chhuah chiah chuan lobby, gym room atan kan hmang a, treadmill leh thil dang kan dah a, sofa set pahnih leh center table pakhat kan dah bawk a. Bangah chuan kan vanglai thlalak hrang hrang kan lak khawm kan tar nual bawk. Chumi piah chiah chuan tawngtai room siam Miriam-in a rawt tlat avangin kan siam bawk a, duh chang changa bethelna tur atan a ni ber. Chumi pindan bangah chuan showcase sei ut mai kan hung a, thil hlu leh maksak tak tak kan dah nual bawk. Lehkhabu chi hrang hrang kan lei khawm a, kan dah tel bawk a. Corridor ding lampang side ah chuan ka room a awm a, veilam side ah Ruatfela room a awm leh bawk. Ruatfela room dawtah chiah chuan Miriam-i rawn riah duh changa room tur kan dah bawk. Kan in kan luah fel meuh hi chuan bil tang zawng zawng kan la chhuak deuh vek tawh a. Kei pawh tiang hawlin ka kal thei tawh. Kum eng emaw ti chhung chu ka kal bai rih ngei dawn a ni. Ka naupan laia Junior Department kan nih laia kan inhlei min chhuah tir atang kha chuan ka inkhawm ngai ta lo hrim hrim a. Inthar kan luah hnuah ka inkhawm ve tan ta chauh a ni. Ka inkhawm hmasak berna chu Sunday chawhma a ni a, biakin chhung chu zauin mipui pawh tam viau mah se, tumah chiang taka hmuh ka nei lo hrim hrim. Inkhawm banah ka hmelhriat ngai miah loh, ka hmuh ve zauh zauh tawh te leh. A hman apiangin min chibai nak nak hlawm a, Lalpan malsawm che rawh se, lo inkhawm ziah thin rawh aw. I fel hle mai, kan chibai teh ang che, tih te chu ka dawng nawk bawk a. Rin ai tak chuan an felin an nel awm hlawm hle mai. Kohhran mi ho inkhawm thin te ka ngaihdan an dang ta zar mai. Chuta tang chuan hun ka neih tawh phawt chuan ka inkhawm ve ziah thin a, kawng ka hnaih berah ka thu ziah thin. Ni leh thla a ral zel a, kan hnathawhna lamah kan beisei ai tam malsawmna kan dawng a, kan hnathawhna kawngah dik leh tha takin hna kan thawk thin a, kan hnathawktu tam zawk chu ruihhlo bawi atanga chhuak an ni hlawm. An rilru a thianghlimin an tlawm ngai thei viau bawk. Khatia kan inkah vak atang khan kan pawl khan tlak hniam lam kan pan char char a, kan sumdawnna kan thlauh thla then zel bawk nen, chenna tur nei leh belh tur nei deuh kan sum leh kan sumdawnna it avanga min zuitute chu an thlawn hlawl hlawl hlawm mai a ni. Kan tlem rek rawk tawh viau. Mahse kan harsat bak berh lai taka thlemna kan do luih tlat vangin malsawmna kan dawng let niin Miriamin a sawi a, dik turah ka ngai ve mai. Kan intung ding chho leh zel a, kan hnathawh rah chuan kan hming hliau hnu a kang fai malh malh reng a. Heng mi thei vai chawm hlawm a inchhek hausa mai mai kha an ni lawm ni? An va fel tawh ve, tih te kan hlawh hial tawh. Kan sual lai thil kan lo khawih pawi tawh te kha chuan min la vaw let dawn chauh ah kan ngai a, kan dawh hram hram thin. Esi pawh a graduate ve tawh a, MA zir zawm a duh viau laiin min ngaihtuah ve bawk si. Tunah chuan mi inngaizawng angin kan inngaizawng ve thei tawh. Hun awl ka neih changin ka lenchilh ngam ve tawh bawk. Palai rawn tir tawh la, min ti min ti bawk a, tiin kan kawmthlang pa, kan insak lai atanga kan chhawr ngar ngar. Kan pa ber ang mai kan ngaih, Mistiri Pu Chhunvela leh Miriami teina ka awm lai atanga fa anga min zilhtu, zu zuar thin, pa tawng duh leh titi thiam tak mai, pa da duah kan tih thin chu palai turin ka ngen ve ta chawt mai a. An rawn haw hun nghakin Miriami te nufa nen, Ruatfela nen kan lo nghak thap a, zan rei ber zan a ni hial awm e. Darkuale chanve pelh hretah an rawn hawng a, thingpuiin pah chuan Pu Daduha chuan, Be a dawng duh hle mai, in inbe chiang chiah maw? an ti te te a. Engtia inbiak maw? ka lo ti. Esi chuan chhuan lam a lo siam leh emaw ni le ka ti rilru hman hial a. Nui huk huk chung chuan, I hlauthawng hman hle mai, a ti zui vat a. Pu Vela chuan, Kan beisei aiin an lo fel khawp a, kan fanu an duh anih chuan kan hnawl thei bik hleinem. Amah Moses-a pawh hi kan mi hriat chian, a tun hma nun zawng zawnga kan hriat, hun rei tak lo inzui tawh an ni a. Amah Moses-a pawh hian kan fanu hi a hmangaih tak tak niin kan hria. A ngaihsak em em a, A rilru tih nat te nei ngai bawk lo va, chuvangin lo sak viau chi pawh ni chuang lo ve, an ti a. Man leh mual te, inneih hun tur te nen lam kan sawi fel nghal ta vek mai, a ti dap dap a. Nangni hi a ni in lo duang lawk dun em ni? Pada duhan min tih chuan, Sawi dun lo ve, tinge? ka lo ti vat a. Amah Esi khan October ni 10 ni se a ti a, thla khat dawn hnai la ngai dawn a nih chu, a ti a. A hnuah ka zawh danin kan intawn hmasak ber ni kha a diary-ah a lo ziak thlap a lo ni a, chuvanga thlang chu a ni awm e. Man chungchang pawh kan sawi fel nghal bawk a, Pu Vela chuan a ti leh. Kei chuan, E, engzat man nge nih ve reng reng? Ka lo ti vei vut a, Pu Vela, Pa Dadua leh Miriami te nufa chu an in enkual hrek hrek a. An ti to vak lo, cheng sing khat man chu ni awm ve reng a ni, a ti chuar chuar a. A va to reuh ve mawle, mahse kan nei ve thei turah a ngai ila, ka lo ti a. Nia, an duh khirh em em mai khawp a, cheng khat thir hlir ni se an ti leh zel a, Pa Dadua chuan a ti a. Ehe, an va bei mak ve. Cheng khat thir hlir sing khat chu tam deuh asin a nih. Fela, bengah kan thleng thei ang em? Ka ti vat a. Theih loh tur a awm lo, bengah an nei ngei ngei ang. Fela chuan confi deuh chuan a lo ti vat bawk a. Kei leh Fela tih loh chuan nui ru deuh tet tet hlawmin ka hria. Kan titi kan zo va, Miriami te nufa leh Pada duah chu ruat Fela'n a zuk thlah a. Chutia keimah ka awm lai chuan Pu Vela fapa. Kum 15 mi vel chu a rawn lut a, U Moses, hei apa in inneih lehkhabu lo chhiar rawh a ti, a rawn ti a. Lehkhabu lian vak lo hi min pe a, Mizo inneih dan tih a lo ni. Pu Manosan Molawmna nuaih khat min rawn thawn a, Pu Gulsanan inneih senso tum vek a tum bawk a, ka zangkhai phah dawn hle. Inneih ni boruak leh kan member la awm zawng zawng te suit duma kan inthuam tir vek te, joint reception kan nei a pu velan AC man chungchang kan sawi ho dan a sawi chhuah chungchang te chu sawi duah lo mai la. Biakin chhungah pastor in zawhna min zawt a, lutuk e ka tih te pawh sawi lang duh lo mai ang. Sial pahnih leh vawk pathum bakah ar leh kel thleng a ran kan talh te chu nuam ve tak a ni. Chung zawng zawng ai min an sawi lar zawk chu Mopa hian baptisma lo la chang lo va, an hre chhuak tlai sia, inneih hma zing karah baptisma chang chawp tih chu a ni. Khawvela hmeichhe duhawm ber leh min hmangaih em em tu, ka hmangaih ni bawk, engkima ka hun hman dan hre tlang vek a, min iai chuang lo tu nen Pathian leh Kohhran hmaah biak inhawng nge nupui ka nei tih hi mi mak tih a ni a, kan inneih ni ah pawh police an rawn duty hial reng a. Rui buai, pawl leh pawl eng emaw boruak irh chhuak thei tur lakah min en thla pah a ni ber. Mahse chutiang engmah buaina awm lo chuan kan tling thla fel thei a, nuam ti leh ropui takin kan hmang liam ve thei teh tlat a ni. Lawi that zanah midang tumah an awm tawh lo. Kan pahnihin room-ah kan awm dun a. Tawngtai lawk ang aw, Esi chuan a ti a. Engvang chuan maw? Muthuaina lem ka duh asin, ka lo ti nghut a. Tawngtai zawh hunah a la ti hram a, ka zu um ken lai chu ka dah tha leh rih a. Ṭhingṭhi ang, a ti leh zel a, ka zawm ve zel a. Esi chuan nupa inngeih tak kan nih theih nan te, fa tha tak kan neih theih nan te a tawngtai dawn emaw ka tih laiin, Lalpa, pasal tha tak min hmangaihtu min pek avangin ka lawm e. Hun rei taki hnena ka lo dil tawh thin min tih hlawhtlin sak thei avangin ka lawm e. Ka pasal hmangaih a, enkawl zui a rawngbâwl sak ka thiam theih nan mal min sawmin finna min pe ang che. Ka pasal pawh a hma hun ni sial sakna kawngah eng pawh thlengin tawk pawh ni se. Tuar thiamtu a nih theih nan i thlaravin kaihruai zel la, a naute leh kei a nupui ngei mai min enkawl thiam theih nan dawhtheihna leh finna pe ang che. Amen, a ti dap dap a. A tawngtai zawh chuan bathroom ah kan lut a, kan inbual dun a, kan nui dun hak hak reng a. Inbual zawhah sofa ah kan thu a, light chu dim light a dahin inthlakna tur a siam bik atang chuan mutkawr var sar mai nen a rawn chhuak zan zan a, a nalh u chuak til a, tuman dik lo an tih ka ring lo. Min rawn hnaih zel a. Ka hmaah chuan a rawn ṭhing ṭhi a, min rawn thawk khum lum ham ham a, Ka hmangaih lutuk che, tih pah chuan min rawn fawp ta a. Kan awm hle hle lo, kan duhthawh dunin kan thuam inbel the hlep tak pawh chu hnawksak tak a ni tawh. Ka pawm nulh a, khumah chuan ka zalh ta riai riai a, duhthawh takin ka fawp bawk a. Kum engzat nge he hun thleng tur hian ka nghai hria em? ka ti sap a. A rum hak a, I nghak chhuak ta a nih hi, a ti sar sar a. Chu aw sexy lutuk chuan min ti zau thau chiang kher mai. Chawl miah lovin vanram tla fual lei Eden par zu kan chen dun chho ta a. Enge a an? A thim deuh nangin a ziaawm viau ve, ka hmangaih lutuk che. Keipawn ka hmangaih che. Kan inkuah ta hle hle a. Khati zawng kha a ni e. Chapter tawp ber chu ka rin aiin a lo tawi a ni kei pawh. Min lo ngaihthlak sak a, like leh comment min pek sak thin tute zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi a. Kan thawnthu te lo share a, lo status a, hmun danga lo post darh thin tute zawng zawng chungah khan a bik leh zualin lawmthu ka rawn sawi bawk a ni. In like a, in lo comment te, comment an tam te hian youtube lamin recommend an lo nei ve leh thin a. Hmutu an tam phah ve zel tih kha min lo hriat sak dawn nia. Chuvangin in comment leh like te hi a tangkai em em a ni. Thawnthu thar ngaihnawm tak nen kan inhmu leh vat dawn nia.